Zala lai lo so mam. Who speaker? Anung lamat din hikan tum deu toa. Nama khan kalau se thiam che lova. Alal deu ho hinung laman ding ani ti kalau se lo dewa. Nung dera midang ding to nom to lo bangan ding nung der to tiang. Who speaker ivela mami te hianin. Leader of opposition hian nga atalein ka khia pathum pali hian kol deuh thuk toin ka khia minute som panga hian ti deuh vek to ni an thu soi re nga hian chuwangin opposition grade 1 grade 2 grade 3 tin ka then du dawa ne lampo hi grade abc thleng te pon ti chawila a thamai om mange kan tia hetu kina resolution tu pani kan nei a kan phur khop maya pwd lamte kan soikai man tu kai ngai hei kan in buat sei khop maya athil dang po kalau ngai tu man mi lova soipo ka tum lem lo tu mi tak phei chu kongpui maintenance backlog kan nei chung chang hi soi ka chak ke mem mai ni hei ivela ma mi ti hian thilom zian the thiam lova ai zo ho pui chung che in siam tha thingtlang lam la thalo a thalo inen tia khakha natural ani thil ni tur ani reng ani chan chu technical dewin hei kachu ta backlog kan tia kan ti ma bak kan phak lo na hi akong chiat na kan siam in phak lo na hi backlog ania chu kum nga vel angai thu hi soi ka tum chiam mai ni ma se ka soi man don lova kum nga vel thai pato pa kan min kan phak ngem chu po chu kum tin crore zani chobor vel kan pek belangai don ni ti vel te po report pek pa han soi ka tum khania e chung te po chu ka soi man ta dol lo ani mela ka tu ma chung ka lu thawani ka soi anga ngai the ni chu chewangin i sarkar ma salam ten an ti tural lo ti lo awanga backlog zauza ya kha lo davidan mila ka phak ngem tiang devin kan char kum nga jung kan phak mai thei tiang velani chu technical deng an soi ve ni chu wang hi ti te thu ta kong jong thavek chi ni lo khalai thila kha kan soi du ani chu hei voinia kan in nial na hi ke chu in nial na athak ati de jinga mi nin ka khia tir ko polan thimothian hian a swing devin hegin hial na sol lo le a thak hi hoi san ro in ngir ngau na ti chuak mai mai ni tia tuna hian cbi te kan da lu ta in hial hi ngai vak to lo ani ma se chu di chung pon ti ram kan tum hi chu intention dang o mani hi zoram mi puyan kan khiat thiam mi chu khop maya hei kan la li sun khe khovel local hian asoi pakhat chu farisai ho hini adem em mai ni engwang adem nge kan ti chuan farisai ho hi chu hypocrisy kan ti lai hi an nei lian em mai ni an lan lo ang ni lo an ni lo na ang devin an lang ani an ni lo na devin an in ti lang thiam ani an thin lung lam bol lo si ataka thiang himang dew in ti lan hian thiam em mai ni chuni wangin sa khomi na kha andu tok view man chung ril lam hi abol ho em mai ni midang te hi khami emosia dan mangin mi an te tling lova an ma ni chung rila hianin kha dan tak an zom thei si lova chu atenom lai chu ni chu ani wangin voinia po hianin kan thil tum hi thil dang ding ka lova uluk deu ka lo ngai to hian game kan play ni thil dang ni lo si be na ron chui nga thu dik kan du ni za ron chui chu ka nga alo lang mai ron ma se thil dang ni lo kan ma lo ka amc in thanom wang mai ning ka ria chu wangin zoram mi pui hian hi thre thiam tiang u ti hi ka soi du ani tin ka soi le du chu psychology son soi chin dana chuan midik lo chuan midang te dik lo tura ngai na hian nei lian thinan titla ni an ma ni hi an ni na hi
midang te ni tura ngai na hian nei lian em thin anti tin chu ba ka dot soi ching te phei chuan midang te dot soi tur hian an ngai thlat zel niam le chu tiang chu ni wangin voine po hian kanin ti thiang lim sia ma ni lamin kain en le ta ngai ni enge kan nan reng ni chu ni wangin voine hian thil tum kan nei nin ka khia hei kum tam tak lo sarkar to te an nia election strategy lo thiam mai hi lo nia ke ni chu kan innocent mai ani zoram mi pui hianin e politician lo hlir min thlang chuaka kan sarkar ni maya wan van nia kan thiam na le kan politician na wanga sarkar tu chunia kan sarkar phak mi lo voi nei hian ama ro chu pu speaker vela mami te hi kum tam tak lo sarkar to an ni awang hian election strategy an thiam em maya dampa te tling lo tur khan tlin phani long tlaya te po an strategy thiam wang liu ani kein hi kan thiam lo wang mai ni chak lo kan ni me lo mi pui du lo wang pon ni lo mi pui jon min du ani ma se al election strategy kan thiam che lo wang hianin kan tlamai mai ni ma se to jong kan thiam ve to don dip deven kan ti don tu na hian AMC hian kan chak khopang hemi in election strategy mai hi aizol mi pui te han an thiam lu tu he tiang in trong kam thiam awang hianin in trong kam thiam na hianin aizol khami pui te an tol thu do lo ti ka soi du ni chuwangin zoram mi pui hian thu dik an thia trong kam thiam na le ange ni helai aw vak na bo ru khi an just thiam to le ni ti kan soi du ni chuwangin voini hianin ari solution te po hi atong kama diglo ni kan ti chung po yen soi lui thal kan tum chan ni thil dang ni lo thil dang ni me lo election kan target wang mai ani chu ni wangin a poi khop mai helai house jam na te poi kan ti nep khop in ka khia tin thu tam tak an soi hi uluk takin ka lo ngai thla soi tum me lo ka nia ka ding ta rama tu na hianin an thu soi zong hi baseless ve ani thu dik tran chan turom lo evidence po pakhat ma an nei lova an rin thui ron soi vel mai ni zel din thu bol mai ani an khum lai zo lai hianin thiling amon ngai tu nga ni tura an du kha ni ta emon ti mai ni hei ni cheka soeng khan dot soi ching lu tuk te phei chon mo dot an soi tak tam mai chu an ma ni dot soi an oi thin na nia chuwangin kan lo tu de then khat pu speaker vela ma mi te po hianin an khum lai zol vel an thil ngai toi tak tak emon ti ta ni chun ni an nei de ung hen yang ka ti ni chuwangin chun tu ri kan nei tha te po ni mai thei ma ni dot soi ma ni thin lunga kan ngai to kan ni tura kan du te hi kan oi vel ta mai ni hian ka khia ni rin thu soi mai ni chuwangin pu speaker he house zom taka hian he tiang hi kan chin tam lo hi chakhop in ka khia voine hianin resolution diglo puan pass pui chu ka re ang ren khop mai CBI a hianin kal dai to khami va pass pui le kher hi nge ni tu na ka ti ni chuwangin ka no tu de thu ni sela hi pass pui angun ti ni le ka pass pui theyanga ani lem lo jang ke ma mi mal ngai dana chuan om je nei lo in ka khia ani ole chu ka soi thei to ni te se pu speaker ka lo me tu na chon member